ji an chuna thil siam chu siam zoin lalpa hena hlui tur chona kala lalpa hena ain lan dona wang chuna thomno chon lo thlak sak zungzunga ji an chun lalpa hena chon friends roma an lalten an ei thin ani tho chu hrilin a hril fia hloma lalpa ero chuna tongkam man te chu engwak ma chu hre thiam thathum lova ji an chuna ti dan tur dik tak chon han chok pol sakin lalpa hena chon thil lei tur ai tu tur te ma han song bol vel chon ai tu tur te ei chak na nei zol tir ani ti chon a hrila lalpa chon chief lady chu ai tir ma saphota chief lady po chon tui lo ti khop mai ei ta na himani ti a hriat nu chon lalpa po chon ei ve ta alo be sayang nge chu ni in full critic thata ka ni boka ji an thil siam hlutna le changtlung je chu hril chop ngai lo chon a hre ngala lalpa po chon ji an chon a thil thiam te chu khoi tanga hriat nge ni ti chon a zot le a ji an chon a lo soi to in mahuna tanga lo kala ni ti chu a soi non le lalpa le court lady te chon thiam na nei san ne na thluka chiang lo chu puyan lo ti le hle a ji an thil siam jing an nung bera nei don chon lalpa chon a court lady ni lovin ji an ngei chon ei ma sa tur chon a hrila ji an chon a thil siam tui ti taka ei lai a mu chon anu chu hria chu a pha le a ani po chon han ei ve le in tui ti tak chon a ei ve le a anu pan lai anu ne na hlim taka nom lai chu ngai tu a chho tira lalpa chon ji an hne na chon engtin nge thil siam chu a du dhon ti a hriata engtin nge thinlung chu mu tlang thei ti chon a zota ji hian chon lalpak he gion gui guna chanchin chu lo zir chiam to in history a ei le in lama hriat an nei sang berania ama zir chen a mang chon in el na sang tak pakhat po lo chakpui to ti chu hrila lalpa po chon chu lal soi ve je chu tu nge ani chu hre chak hle a ji hian hne na chon mau na tanga lo kal ani chuan ama hun tur te chu hril tur chon a ti a ji hian chon lo hril zot ani chon history a dang lam vek thei don ani ti chu a hria chu ti an in kom lai chon kon sot kang lo kalin he tiunik chon lut lo tur chon hril ma se la kal tang luya kon sot kang chon lalpa le ji hian te hlim takan ti chu va muin a let dora lalpa hne na chon lemziam moi le danglam tak pek tur nei thu chu hrilin ma se a local hun chu fu che lova hre ta wang chon a let le mai tur thu chu soya kon sot kang chon chu tiang chon soi ma se la lalpa chon a let phal tir tak tak chu ring hau lova ma se la rin lo tak mai chon chu mi tum chu lalpa chon a dang ta hau lo mai thinrim tak chon letin ji hian po chon kal ve ngal chu tuma ma se la lalpa chon pot letin nai taka chon a ena a thlan thu chu hrilin ji hian chon enga ta na thlang nge ani ti chu hri hau lova a zo chun zom ngam bok si lo nen ma se la vei zui lem lova a chola ma chon sungje nen chon in muin sungje chon thopui tur chon a soma alalpa hne na ei tur a hluya piang chon a om dan chon hne na report zel tur chon a tia ji hian chon a tira chon han nil viau chu tuma ma se la sungje chon lalpa chon ama awangin konsot kang mu lo pha nia pale sadam kho chok tur chon tan pui tu le tho pui tu thata ka mo ni ti chon hrilin ji an po chon konsot kang chung changa kher chon sungje thu soi chu dik chon a hria chu wang chon pom mai chu aril ruka ma sela chu mi ma chon a bek chu zon mu saka in tiam turani ti chon a hril le thung konsot kang lo langin lalpa in voi khatna atana hnol na ania ji hian chu hnukalo ti rusa nen a ho zual hle a lalpa mu thei lo na tura da bodan tur chu ngai tu ngal court lady menu chon royal kitchen an lama tang man su puina mang tang kai tur chon ronin ni khat po dayarin lo tur thu chu hril man su po chon ji a chu lo thik ve sa em mai boka an chief kukina thi san na alarei lo bok nen bongsil nen chon senior to berin an thiam dun hle to boka thu nei tu lam hne na tangin support tu an lo nei ve ve to bok nen chief cook ni chon lo in bei se ru ve ve to hle ma sela ji hian choron lang ve le bok sia konsot kang in thu lo pe ve le chi bok nen chon ji hian chu royal kitchen atanga no bodan chon ngai tu than ta chu ta china chon ji hian le gilgam te chon chauka chon thil mak tak tak an tong chho ta char chara ni khat chon thing tu tur zong zong chu lo hu vekina al lei thei lova bu fai bel chu han en le in rula lo om le boka an thing da khom na huna la chon chuk chu eng moza ta lo om le treu bok ma sela gilgam chu mai chia ma ni selaram hnoe seilian ti taka ji hian chu chung thil te chu rap view ma sela gilgam tan chon engte luan ni lova ol sam tak chu na ching fel mi thei mai zel ni lenga thil ha thlak le mak tak tak kan ton hnu chuan
ji hen le gilgam te chon chaw hnep chon lalpa in omna hmun tura siam sak bik an tan in bik tura chon an vale ta an lut chok jingboka an tan in veng tu te nen chon an in chi bai vel mai to vathulu topin an mani an phorna po chu an mani nan in vet vel mai to chauka ai thot chon chu an tan in chete po chu ha dam thak fe jok chon an ria ji hian chon an thil tor zo zai te chu lal hne na chon a hril tok mai do nem ni ti chon a ngai to masila gilgam chon lalpa chon a that du vek mayang ti chon hrilin ji hian po chon an nun ron ji an ngai to chuan ati le du tak tak chon a ringa engma ti lo chu thajok chon a hrele ta lalpa lo langin Chief Royal Secretary Sungje chon official train khate chon arwala ban an thelu thu chu ron hrilin lalma sathi cham ceremony am lo awanga an lungoi lo wanga ni thu chu ron hril chu mai ba ka magistrate te chung ko chuna taka hrema no chuan ni awang chuan an lungoi lo hle boka magistrate chu ram phatsan tu anga a hrema ni chuan ji hian po chu ati hlum ve ngei tur ani ti thu chu ron hril lalpa thin chu rim ta hle a minister te chu ko khom ha tur chu hrilin ji hian po chu ko hmal tur chuan a hrila minister te chu local khomin ji hian chu gianu ani ti in thingei tur chuan an dua an au rual ta dum mai sungje le apa chau chu ji hian tran tu te an nia masela om zia ro om lo minister te chuan ji hian chu thata magistrate chu hroi kir tur chuan ngenin lalpa chuan nor ta vut mai lalpa chu a thin ur ta tak zeta a thei top chuan a in sumani ber mai ji hian chu ron hroi lut tur chuan thu a pe a ji an hmu mo em chan chu consort kang rom man na manga thu thang dik lo an len tir chiam wang chuan nia lalpa chuan ji an chu angun ham chuan tinin ji an chuan a thingei don chuan a hria maselarin lo tak mai chuan chief royal kuka arwa thu chu a puang ta dai mai ni tin thil thar hloi thur chuan hrilin a du zong ani lo ani chuan an na chan ngal tur thu chu hril bok lalpa thutluk na chuan minister te chuan lom lo hlea an lal chu an dongin an thunun thei lo ani ti chuan in hria an nia lom lo le chu consort kang chu niin ji an chu tha hnekin ala kai sang ta deuh mai sia ati ngai na hrelo chuan khuin dawa gar chu avapan ta top mai khuin dawa gar hne na chuan ji hian chuan lalpa ril ruwa hroi pen tur thu chu hrilin ram chuka kalni khan tha an tumani ti chu soi chhok boka ji hian wang vek ani ti chuan a hril bok khuin dawa gar po chuan ji hian chu da bo du hle thu chu lo hrilin masila royal ke chen chhunga chuan thu nei na nei lo awang chuan engma ti thei nei lo thu chu lo hril consort kang chun ala du tok mai lova ji hian chu engang mi nge ani ti le a thiam thil te chu engang chia nge ani ti chu ama nge chuan chen tur chuan a ron ta ji hian chu royal head cook ani to awang chuan pa lei som chhunga chuan chen na tur nuam tak pe kania rei tak nuwa in bang ne an han mule tur chu gilgam nen chuan an lom tak zet dan tur po chuan hrilo zok hial royal kitchen alo thoksa cook te po chuan ji hian kai san chungchang chu lo hria in meiche pakhat lo lang thutin royal chief cook aron ninghal boka makan ti tak zeta nuam le zalen taka royal kitchen huam chunga hun man tir chuan tum lo bur mai ji hian te ro chuan uniform thar nen chuan phur zet chuan a tu ka chuan royal kitchen lampan chuan an kala gilgam chuan cook lo om sa ho chuan an lo ti boi le nge chu ringin a hu phur ro ang reng hle masla ji an ro chu a zam ei lova a ma kha chuan mi kholang lek khanin tu na chuan a hnuaya mi te vekan ni to a thu hnuaya da dan tur to ka hria thu chu lo hril cook om sa ho chuan chauka chuan lo so sam na sa hleya chem zong chu lo ti bil vekin changphuta chuan chi chuan lo al sa teu mai boka sa zong chu lo thukru vekin nitin ei siam na an thil ma mo ngei tur ho chuan lo da bo vek boka masala ji en ron thlen chuan an rin lo ang tak mai chuan ron oma bangsik le mansu te hne na chuan lal ei tur chuan kuta om tur thu chu hrilin an dung anga bu sai tur chuan a hrila an ni ro an lo om mai tur thu chu a hril an lalpa hne na po ani khatna chuan en kol vel mai tur thu a lo soilok to ani ti chuan a hril tak keu hloma an zawai chuan an han boile tam mur mai an thil lo ti chia to zong chuan han siam thale ngal mopa an man mo buk nen an mani hnok siam chuan ti fel le ngar hi ani ringot mai ji an po chuan chu tiang thil chu voi khat ton na ni lova han mo chon dan tur po chu lo ri chiang to kher mai rei lo te nuwa chuan khuin dawa gar kot lady chu lo kala ji an chu ron ko
khuin dawa gar chuan lalpa pi ani na angin ji an chuan danglamna nei tak tak nge lalpa chu enge mani mangina bum kol vel mai mai ani ti chu chiana duwa khuin dawa gar chu mi fing tak mai ani ya bume mo bol kole mo mai mai the ani lova konsot kang tu hrilta chu bel chian dol ani rengem ti chu hreta du wang ani ya khuin dawa gar chuan royal cook lo om sa te nen chuan a in el tir tur thu chu hrilin chakna chang lo ani chuan a kuta cha nang ti chuan a hril ji an po chuan du lo viau ma sela han pom mai lo chu ti theidanga nei lo konsot kang chu lo lom hle a ji an po chuan konsot kang rom man na le bul tumani ti chu aman chiang hal kher mai lalpa chu lo langin le khathon dungin anu thi dan dik tak in ziana le fin fian na ninghal draft chuan a kuta thlen trep to thu chuan ron hril lalpa po chu lom hle in chu ti lai tak chuan sungje lo kala khuin dawa garin ji an thiamna fin fian an in ti siakna bo sai thu chu ron hrilin ji an chu a chak lo ani chuan a kuta chan tur thu chu ron hril poka sungje chuan konsot kang chu paithla ka lo du bok nen lal hna chuan konsot kang po om tel ve thu chu a hril zewa lal chuan konsot kang aya du sakan nei lawang ti khop tur hial chuan konsot kang chuan a du sakna dong thina chu thilan hriat kher chuan lalpa po chuan konsot kang a in rol chu maka ti in a lom lo hle in ti siakna mun tur chuan han bua sai tana ji an chuan mansu le bangsik te chu a tum dona wang chuan konsot kang chu a lom ru hle a achan chu khuin dawa gar chu mi khir tak mai ni in thil a itle me ma lalin roi siam na nun ber khan mansu thil siam chu tu yati hle a chu wang chuan a thun hnuai a om mek mansu chuan chan tha taka chang thei ngei don chuan a hria chu ti lai chuan lalpa chu ron in lanin khuin dawa gar chuan lo chhonin lalpa chuan a chief cook roi thar chu angai sak deuh ma mai mo ti chuan a lo soi sela lalpa ero chuan thiam tak chuan lo chang le tin khuin dawa gar zok chuan a ramchina pel thu chu a hrila a hnuai mi te laka a in rol chu a ti lo top tur ani thu chu hrilin ji an chuan a chak lo awanga a kut te a chan don ani chuan cook dang pahnih te poin an chak lo ani chuan an kut te chu an chan ve tur ani ti chuan rotna chu a siama khuin dawa gar po atong ve ma hau chuan lalpa chuan a chak lo piang in an kut an cha nang ti chuan a puang an kut tan na tur man ro te chu an ron da lang hala cook pathum te chu an zam hle a lalpa chuan ji an zam mel tak chu enin mahuna tanga local tak tak ani chuan tu mai nan la hriat ngai lo thil chu siam la chakna chu changang te ti chuan a rel ru chuan du sakna chu hlana khuin dawa gar chuan an thil siam tur thim tur chu an ziak dona alu chu ron hai thutin a tu lo chawa ma se la eng thil ma thleng lo chuan thazui ve le mai in khuin dawa gar thim thlan chu thu oina ti hi ania anei tur siam chuan thu oina ti chu a soi fe emo alan ti rangai dona an man rum han ngei tur chin hi chu siam bokin darkar ni chu huna pe boka ji an chu na ngai tu na chu uluk tak chuan mangin man lai hun mila siam chuan kuk dang pani josian hun lai a thil siam thiam ber ber te chu atluk don lo ti chu hria han ngai tu awang wangin a man rum han ngei tur ne na siam thei tur chu hre chuak ta a apa in sin style a siam fortune spaghetti chu siam maril ruk ta a hun chu a in tana man ro thaber ber chang tur chuan an in tlan siak le ta tak taka mansu le bangsik te la chuan phakar thei thok chu chhuain an man rum man ngei tur soya bin pe chu ji an man tur om lo chuan an mo bak bak chu lai nan la zo ta veka ji an chuan a boma lo la chuang bang vel chau te chu a changa an thil man ngei tur dang le chu tofu ania chu po chu ji an chuan a ke them chau chu a chang le peka ji an chuan spinach na lo in pho war mai chu hmuin khuin dawa gar khan lu he nei ti kha hria chumi atan chuan spinach chu a tha hle ti chu a hria spinach pesto siam tum chuan ala tel zui bok unique chang chuan ji an chu lo hmuin midang te chuan an man ro tur la join ei siam na mun laman pan vek to a engwanga let ve lo nge ani ti chu a zota ji an chuan soya bin pe sama mo thu chu hrilin an lo lak zo khal vek thu chu hrila unique chang chuan in hnung lama ala siam lai mek a om thu chu a lo hril hlo ji an chu man mo tak chuan la tur chuan a kala cook bansik le mansu te roin an thil siam tur chuan siam tran der to a bansik chuan arsa chu hmanga mansu ero chuan sangha siam thung an thiam thil te chu lan tirin an hne so hle a mit po tlai khop mai lalpa ero chuan ji an chu lo langai chang renga ji an chu topa chuan ron thleng ve ta in ji an chuan noodles tur atan chuan chang phut chu a song bol tana
Queen the Warrior Lady te chuan ji an chuan noodles ang thil dang dai lem lo siam don ani ngei chuan an hria an be sei chu lo sang lo hle ji an chuan chu takara chuan spinach chu chumin makan lo ti hle a chu tiang hun lai chuan spinach chu a pho ro chau chuan ei thina chu wang chuan chak lo chiang sa chuan an lo da top to chu ti lai ro chuan kuk dang pa ni te ro chuan an thil siam thiam ber ve te chu siamin fakan lo hlo hle a lalpa ro chuan kuk dang pa ni te thil siam chuan lo ei to le an lo mu to ang vek ani a ji an thil siam che chuan phuna pek thu chu soin thil dang lam takaron siam chuk le ngei don chuan a hria Queen the Warrior chuan thiam tak chuan ron chang le tin ka chu ado thei ani mai theia le ro ado ve ngai lo kan la hriang chu ti chuan a hrila hun lia thena mun khat chu kal der to ji an chuan unique jangin thil a hril chu hre chuak zokin Queen the Warrior chuan thil ei tui khat hle a soya bean soup adu em chan po chu no pan lai ta to thil ei tlem tak ni na nu chuan hre tak chunga lalina no pangte ni chunga kalsan dona thil siam sakna nung ber chu soya bean soup ani thu chu hrilin real chef te chu siam tira lo tum fo to thina masala du thu sa mangin tu mai nan la siam thei lo thu a hril chu hre chuak ta zoka ji an chuan Queen the Warrior soup du zong tak siam na na hre lo man ro in thup chungai to chho tum chuan a ril ru chu a seng le ta chu ti lai chuan ban sik chuan a man ro mo chu mang zo hlawin mansu chuan a langa boka va man sak mai chu atuma mansu la chuan inel na te lan ni awang chuan man tir thei lo thu chu lo hril ban sik chuan man lui tum chuan an in chu ta chiama chu ti lai chuan ji an po chuan Queen the Warrior soup siam dan tur chu ngai tu chuak zuin a thil siam tur chu thlin man ro dang lak bela tum ta ma sela consort kang kot lady te chuan lo dangin lalma chuan an ron hruaya consort kang chu lo tong zui vatin in ti siak na tana ni to nuwa el puiten engen siam don ti hriat vek ani to nuwa man ro dang lak bel chu dan phal lo ani mai ba ka a fair tok lo thu chu lo soi ji an chu ron tong chuak ve le in an dana chuan man ro lak bel thei lo ani ti awm lo thu chu soin a thil siam tum chu thlak chu atum nge ya ma sela consort kang soyang ero a chana ni lo thu chu a soi thung lalpa po chu ron tong chuak le tang nge ya fair lo angin langma sela dana a inzia mio lo awang chuan phal sak om taka ni thu chu ron soi chu ti chunga ala chak lo fo ni chuan a kut khing ni chuan a chan mayang ti chuan rotna chu ron siam le ta Queen the Warrior po chuan fair tok view chuan a hria a lo phal sak tang nge ji ane ro chuan a kut khing khat mai ni lo khing ni lai mai a thap ta ringot ti chu a in hria lalpa po chuan a ren lo ve hle chuan a hria a hun la chu a kal zel mai sia ama vocal chuan a hun taka chuan a zo thei don lo ti chu hria in gilgam chu a tir ta thunga consort kang chuan lo hmura nin a kot lady chu gilgam zui tur chuan a tir ta ngala ji an po chuan a thil siam tum chu a bung ron nei ang chuan lo siam tan ngalin a thil siam chu a chuang al ta bor mai tuma chuan chu tiang chu la mungai lo in mak chuan ti tlang hle Queen the Warrior po chuan danglam na tak chu a nei ngei ani ti chu hre thiam tan gilgam po chu man mo tak chuan a lo tlana masala consort kang mitir chuan lo nem tluina lum pha ta chiam mai kot lady chuan a sam kil na chu phoin vi tum chuan a pan zui bok ji an chuan gilgam chu lo ngak rangin rei chu ti to hle a hun la tlem to si ail puite la chuan an siam zo ti der to a an rim moi tran der to mai si ji an chu mangang ta hle a gilgam chu ron thleng hloin a lu chu ron pem noi mai a ji an chuan eng thil nge thleng ti chuan a lo zo zui vata gilgam ero chuan a thil siam chu zo ma sapot tur chuan lo hrilin a that thu chu a lo hrila ji an chuan a thil lak tir thar chu polin tuma chuan engi ani chuan hrelo kot lady te po chuan an thil la hriat ngai lo lal chhum ko ta ei tir chu in za lo nana sataka ni thu chu soin an thi pui thei tur thu chu an soya Queen the Warrior po chuan dikti na chen chu aneya chu in ti siak na chu tui top mai chu atum maslal pa chu thin rim tak chuan ron tong chuakin chief royal cook thiam na chu arin hlela wangin inel na chu asiama kongdanga soi chuan lal thutluk na le fin na arin hlela wanga siam ania royal chief cook in thil danglam taka siama wang mai chu inel na chu an ti top ani chuan adin huna za lo na sataka ni tur thu chu hril Queen the Warrior po chuan lalpa thu chu a oi lo thei talova inel na chu kaltlang pui ni in hun chu a zawa an thil siam te chuan ron chhop chuak ta
mansu thil siam chu an han eya lalpa po chon tuya ti tak zet ma sela khuin the wogger in man ro man ngei tura ti soya bean paste tel na chu a hrita tlat lo mai mansu e ro chu lo in soi fi angalin soya bean paste chu a sira sauce a chopa chona man tel thu chu hrila konsot kang po chona lo fak hle mansu chon lalpa chuan nampa nia chu tiang chia chona mi te chon man ro sang te chu fa ten pa te thuan o yang chia chona ron thon thina chu tiang man ro manga siam ani thu chu soin chu chon fa ten nu le pa te an zana le thuan oina chu alan tira ni ti chona ron soi fia lalpa e ro chona lu chu a thing tangat ngat maya pa le san man rol te chu an ron thon vek ani thu chu hrila an thiam alan tir lo thu chu a soi bok bansi khun chu lo thleng vele in khuin the wogger du tak thil bok chu ania soi fia zuin no pangte le an nu le pa ten in lung rol taka nei thena ni thu chu soin chu thil chon thu ina lan tir thu chu ron soi vele a an zawa chon tu yan tilom le hle konsot kang ero mansu siamai an faka wang chona lom vak lova lalpa ero chon thim mang chona ron soi sel le a chu chang kang tak chon nu le pa te le fa te in karam manga ina emo in zana emo chu alan tir thei ri ngot lo thu chu soi gn hun chu lo ni vele ta a thil siam chu bu le sup te mai ania ael puite thil siam laka chona lang tlom bik hle mi te po chon makan ti hle a gn chon han soi fia vele in khuin the wogger ina du le athlak le em soya bean soup ani thu chu soya lalpa chon han ei chinin a mela chona lungoi hle ani ti chu lang chiang hle khuin the wogger chon an ei vele a engma soilo chona om tareng mai konsot kang chona du zong ani lo ani ngei chu ringin gn chu aron vo ngal ta hrep hrepa ma sela khuin the wogger chu ron tong chuakin gn thil siam chon thu oina alan tir chiang berah ni ti chona ron soya chole sup chu chopol zuina ei zuya anu ne na an thil lei nun ber angani awang chona hre chuak lo thei lova amit tui chu atlata hial